siam tu na siam mihring te Thinlung hian thuruk alo nei rengem ni Thinlung heart kan ti hi enge ni Thinlung kan ti chu soidan danga chuan kan lubura thluak brain ne na chui zon hi ni a mihring lung heart kan taksa chunga ne hi chona dang le dei loya lung heart kan ti hi chon kan taksa mamo thi sen le tuya sem dara kan hriat reng na le engki min sin chiana hmun chu kan thluaka dei hian ani nima sela chu thuak lubura chu Thinlung kan ti hi ni le deya sa phoin Thinlung heart an ti chu he thil ti theina nga tak thuak chunga soinan hian kan lo mang ve ta a chu kainin thuak kan ti thuak brain chunga chu ni mihring Thinlung hi mo thei ani lawa khoi thei ani hek lo asiam tu pathian chaw lo zona khoi dang lam thei lo ani chu Thinlung chu ro pui taka siam ania a hlun na te chu thei ani lo he Thinlung hi zetam tak na ya siam ania anei tu le akol tu mandana zirin aro puina lo lang thin zenaya kol tu chon zenai in mang chuak thina soi fe thiam ro lo thuruk in thup chu hai chuak turina bai thin he kan chen na le hi thuruk ka khat ania chu thuruk te hretu chu he mihring Thinlung he nia thuruk nei tu chon thuruk vek chu hai chuak ani ber chu he Thinlung thuruk nei tu hian mihring taksa a oka le leili te mangin kho eng hi lo ma chon ve thina atu noya da in adu na lam lama he taksa hi ashroya chu taksa a thil thleng chuan chuta chuan mun na khwarani tunge hre thiam theiang he Thinlung hi mangchia angmaya min ti buai tu min ti hre tu min vel fo tu chu ani he Thinlung te hi mai na wangin na a kholo na wangin ti na ti na oma mit tuya ti tla a orol min chwa khuma thi turin he taksa hi beidon na roma anu chia fo thina sin heti zong hian soita ila kan hriat reng na te in chhun khom na hmun chu ni kan mit kan beng na le ka te thil mu le hriat in chin chi ana hmun chu ani atel lo chon mihring hi engma lo mai ani a veivut hlom ding satia mai cha ani don ti na ni chu thil siam zinga luber mai mangai na enkol tu ani ti ila ka sei solin ka ring lo William Shakespeare point po sonnet 116 na chuan Thinlung in mangai na chuan ti sa mangai na chiang takara be thu kan hmuwa mangai na he ma chau chon zenei lo ania ti sakal tlanga mangai na lo piang chok la re de ani hek lo Thinlung lama in sui zom tatin mangai na dik tak chu lo piang chuaka min mangai te kara palai ni in chu Thinlung chuan na thokani eng ang poina mangai nen suan an taksa in hlat ma se kompas ang deuh hian an bul tan na Thinlung kal tlanga in mangai na nei an ni to chuan an Thinlung omna chuan thei ngil to ngai lawa an hmun ngai an lo le thin chu mangai na dik tak chu ni Thinlung taka mangai na chu te sa le Thinlung chu ain sui zum tlata Thinlung en ka ti thei ati chuan taksa chuan ti thei ni mai atira lo chamma se abai dong ngai lawa a lo tlin ma chu tha to pin a bai thin Thinlung ana chuan taksa na a taksa chak lo chuan Thinlung po hi engma lo mai ani kan lalpa chuan pon lam lan dan en ngai lawa Thinlung a en thina mi tha le fel te na chu Thinlung a ani mihring kan in khai khin na ber chu pon lam lan dan ani fo thina kan pon lam lan dan chuan bel chiana dol lawa lem chang mai chau kan lo ni thina pon lam lan dana mi thatak khan chungrila khangna tur lo pai fowa huat na Thinlung alo puru reng thina ni mihring min hmuwa fam kim na reng nei lo khan Thinlung lama fam kim na kong alo zo ve reng thei tlatani chu wangin pon lam lan dan ngot ai chuan Thinlung lam lan dan chu poimo ber ani kan lal paina du tlat sia mihring te that le sual te funga tan chu Thinlung chu alo buat soi diam to alo ni chu varau pui em thil siam ro pui bik zonga vani chiang em he Thinlung in thuruk tam tak a pai te hi hai chu sen rola ni lawa a thuruk zong te hretur chuan he mihring theina hian a tlin zawin ka ring lo a tok te in he Thinlung hian a thuruk chu ron puang suaka he ti sa kal tlang hian a thil ti te chu kan lo hre ve thei mai chau zo ka ni
he mi hring Thinlung thil ti theina hi mi hring te hian a za ve pawh kan la hmang thei lo a ani sin khovel mi hring piang to zinga thuak thil ti theina hmang na sa ber mai scientist Albert Einstein pawh khan za som hnih vel ba kala hmang hnai nem chu wangin he Thinlung hian eng ang taka tam nge thuru kala payang ti hi soi thei ni in ka hrelo engke mama chuan berania engke ma thok tu ber chu atopa chuan hei hi lo ni Thinlung thurûk hriat tuma beitu chu Thinlung bok hi lo ni reng mai awa mak le zele a boy te nuaim zanin chu he thiam lo kanom takin komena khan kan hri fe theo